Ah camp out kan nei dawn a camp out tur hmun Tuirial airfield happy farm panin kan kal dawn a ni tunah hian hei mi khat hnih thum li nga ruk sarih riat pariat kan inzui a khitah hian pakhat motor khi pu mike a ni a ni motor a keng a chuan hemi lo ah midang hi kal tur an rawn la awm bawk a kan hnu lamah la hman lo ang chi tunah hian dar zai ka hre lo umm bike atang a en thei ang umm dar ni leh chanve a ni tawh a ni umm kan kal ang. Zeuhbawk tawngtaina thlang deuh ah khan kan awm a a kawng chhe zualpui kan pel tlang tawh a chuan hei kan tlan leh tan dawn chiah a ni. A paw khawp mai kan tlan a kawng hi paw nuam tang tang khawp mai. Ehe va khu ve. Hei tunlai chu program kan nei khat leh deuh a tawh a vawiinah he hun kan nei thei tur hi a lo awm khawp mai member te pawh kan inngai tawh alawm. Bypass ah hemi kawng helai va kual tawh lo hian tah hian phei tawh dawn a ni umm inthlan tan hnai tawh a party flag an tar nasa ta khawp mai. F C te pa fine la kal lo ni maw kawng tha kan neih hun chuan aw hman nuam dawn tak em. Hello hello Kan hma tlan vest ha lo ho khu associate member kan associate member te deuh vek an ni. A ruata hi hei ka hma tlan hi a ruata thing dawl atang rawn tlan chho vang vang a nupui a nei tawh dawn a hei nupui a neih dawn a palai an tir a November thla hian a nei dawn a a nupui neih tur a confirm hnu hian a rawn write ve thei chiah a ni hma kha chuan a bialnu tuna nupui tur hian a phal ngai lo va hei nupui neih hnu a enge a confirm tawh hnu hianin a thlah nan a tia tlangval thlah nan tiin a rawn write ange dawt a sawi nge ka hre lo va dawt a sawi a eng emaw hna thil vel avanga rawn chho ang vela an in sawi a insawi a he video hi a bialnu khan a lo hmu leh a nih chuan i pawi viau vang a mahse ka thiam lo awm lo a Christian kan nia thu dik lo sawi chi kan ni lo va. Thing dawl atang a rawn kal vang vang a ni. Ka inphur bawr duk a paih nasa tlat. Hnung lampang a rih lutuk a handle bar ka bike hma lampang a zang tlat. Himalayan 450 a lo chhuak dawn a chhuah hunah chuan a va nuam dawn tak em. Royal Enfield bike tluka touring nana India ram an hman nasat Ladakh tih te leh tih vela an ken hnem hi a awm ang em? Te ka ti a ni in bike ho kha South Pole te zu thleng ve tawh em? Enfield bike hi continent tlan kim tawh awm chhun a ni thei mai lo maw? Dah mai a. Kawng tha chin hi chu tha viau a, chhe chin hi chhe leh thin a. Ka bike transmission ka down hret a tlem chuan a sawh chu nem a amaherawh chu kawng khuarah hian a sawt leh nasa mah mah thin a. Hei ka hma tlan hi Quintana a nih khu Quintana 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 A kawng tha lai chin hi chu va han nuam em. Ar go go ar go rawn tlan leh thut ang chu kha maw an mawl a nia ar ho hi chu maw. Rilru a awm hi tam a ngaha tun tum chu ka sawi viau lo ang a hun nuam tak hei he camp out hi eh kan kan program hman tur chungchang ka la description ka la pe reng reng hleinem. Kan kalna tur peng helai ania then an kal tawh a umm kal rawh FC a hnung berah ka rawn tlan ang. Hei airfield peng kha ania an lo rcc vek tawh a nih hi helai pawh hi eheu eheu. A hma ka kal hnu ber chuan chhe ropui lai phei hi Tuirial airfield kan tia a ni lo in ka hria airfield an inti in ka hria heng ang ui Tuirial an inti lo tlat airfield an inti bik tih kha kan lo hre dawn nia eheu T-shirt a va lian ve. Quintana te ho pawn nuam an ti tur a ngai ang. Tihian. Airfield ah kha kan zu pawng a air kan kalna tur airfield atang kan tlan phei leh deuh ang a a tawp lampang a ni happy farm a ni a an ni hianin an huan hi phal takin min hman tir dawn a ni a van nuam dawn em a va mawi ve. Eco Adventure Park under eh a va chhe ve hei chu ka awih lo a hawrawp a chhe em e. Motor keng hi pu Mike a ni. Helai pen tur hi ni hei happy farm lo in tar tah mai e hi vawk nui lem leh pawh lang nih hi. A va nuam ve rinaiin ka vawikhat kal nan hei hi e ti nuam lutuk hei pui a luhka eng ilo fahran pawh nuam e eng rawh ka inphur ri chiah ka leng lo palh ang. Eheu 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 va nawm hmel ve khi. Eh India flag nen wow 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 eh eh an nawm hmel e khi pui. Wow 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 a hmun a va nuam ve kan kalna tur chu kan riahna tur chu. Umm hei a nei tunu pi ai dai ni awm tak a ni. Aaa. A va nuam ve i dawmna chu hei ka rin aia nuam daih mai a hei inchi bai ang RK a ka hria ka kal tawh khan ina e e ni dawn e e e e ni dawn tak ni dawn tak hmanah kan inhlui khitah tlangah zawk khan Zonuam tiraw ha nangah ni ha Ai ni lo ni lo tlang nuam tlang nuam tlang nuam ah khan aw ni dawn tak e a ka hre chhuak ta chiah che ti khan hei helai ka han thu thlan dai vel hri ni hei a nei tunu pi ai dai ania um hei a nuam khawp mai hei kan dam sawng sawng mai aw saw A khaw thlirna a tha bawk si a hei tlang a mi a han hual vel vek a ni a van nuam dawn em India flag nen maw hei hi tihian in nuam deuh mai lah hian an nei a an an huan hi tihian nuam deuhin a bak chu kan la vak lo ang kan la kual thuak thuak a ni saw lamah sawn rawng an bawl dawn mek a. Quinton a pawh nuam a tih hmel khawp mai. He lamah hian rawng an bawl dawn a Pu Mike a te ho hei kan bawl char char anga rawn bawl chu a kan hawt tan ang. Come on kel teh boss. Kel sa leh ar sa a ni ar hi hem tur zai a hem tur a nia kel sa hi hnuai lamah a awm a kel sa hei chief cook Pu Mike a. Helai kan chief cook Pu Mike a ani a tui leh dawn mang e tui chu a ka hre lo saw saw lai saw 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 tep saw awm lo maw. A nuam dawn hei a hmun hma vel ni. Hei hi a hmun hma vel ni. China ka sawi a ruat a kha a ruat lo hawi lawk teh. Aw hei an nu bum a ka tih kha hnak hnak ta kal turin an nu teh a bial nu nia. An in inneih tura thun thlun hma kha chu rawn ride thei lo hei ti hian. Hei kan associate member Quinton a pawh a phur tuh tuh khawp mai hei rawnga ball thil an sil tuh tuh mai KC hi ih ni hi sipai a nia hei rawn haw vang vang a. Ala anga tinge Kelse kan siam dawn kelse. Hemi kema pual tur hian kelse ei tur hrim hrim a rawn haw a ni. Nakin a lal hming sang an en duh takin Quinton-a rawngbawl lai hi kan thla kan la ang. An van ti tha tak em aw. Kan sawi kha a ruat a hi Khatara nupui nei dawn a. A nupui tur ni tih chian hnuah chiah hian a right chhuah hi rawn phal ve a hei. Hma zawng zawng khan in right ve hlei thei lo a. Hma zawng zawng in right thei lo a. Dawt sawiin. Ni lo. Hei thosi plate chu a ka thosi plate te ka ti thosi tam ri em mai a te khi lo tak Kan ve chiang vak ang nge awm zia. Tap tawt. A unung a rawn thleng chiah enge i va chauh hmel ve nge awm zia. Chau lutuk kawng a chhe em. Tunge? Tunge i phurh saw? Lo ka rawh sin. Sin a? Eheu. Sin te mi. Eh lo ka rawh lo ka rawh. Lo ka rawh sin. Lo ka rawh. A ha va nuam dawn thin em. Min chawm tu tur. Thutna awm lo e duh duh na lo ding ve. Kelsa Kelsa Tui leh dawn mang e Paratha kha i kang ta em Maida nuai lawk dawn mi paratha nen nawr va chak awm ve Hei Tete Quintana leh Ununga Quintana lo Quintana Quintana leh Ununga Zain chu Quintana an lo mi Zain chu Ununga che fu leh rem rem hle Unung ka birthday ah lo kal rawh tih vel kha chu ngaihawm leh dawn hle mai Ununga Hun thar vengah chuan amah chi mipa ngai awm. Hei hi kan chen pitch a ni ta, tah hian kan riak phei dawn ni. Va lian bik ve ei tu ten nge. Hei hi kan in pitch na ni hian. Kan pitch a KFC i va i va hawng rei ve thosi lung asin. Thosi hlauh kan nei hi thosi hlauh. Ni helai hi bike vel kan dah lang thei nge maw saw saw in kha nia umm tihian helai hian nakinah mai kan chhem anga kan thu kual ang umm saw lamah sawn eirawng an bawl a chaw kan la ei lo tunah hian dar ruk leh mi sawm panga riat ania. Alfred leh Tyson a rawn a kal dawn hei ke siam mutna tur zanah i bulah ka mu duh tih tiang ti deuh tlat a hei. Aa zain chu helicopter bulah ka mu leh dawn a hei. Nuam dan khap mai. Dawma nuam em? Aw nuam em. Hei Quinton a ten a ni. Det dawn a umm tunge tih alh zawk dawn umm eh bon lo i ka ti nge Ai al du dawn hei kan ti al dawn ni hei hian. Mau mau ang kha mau. Hei al du zawk hei al du zawk. Ngati nge in mang ang. Ngati nge i ti al dawn amaw tia. A al thei nge thei lo kan test phawt mai kha. Thing ngai chuan mau kha tawh boss. I pan a rawn hau ang che. Video kan post hunah hian i pa hian a hau ang che. Chem tel miah lo a tih dan hian hrilh ang che u aw. Engtiang maw? Ta de, keng rawh de. Chem chem nghal dawn mi? Umm ti hian lo alh rawh se. Unang hi ulunga hi lang tha lo ang ti hlauhawm tlat. Aw Quinton a pawh Daniel sam a ni maw? Eng chu Hei pu mai ka dal han chawk teh na tui hmel a nia dal special Mizoram a dal tui ber Siam tu pa hei Hei disco light nen aw hei an bei nasa aw. Mahse kan la lam hman lo lam hman kan la awm lo ni tum tum chu lo bei teuh mai hei huan neitu te hian aw tunge tunge sausage kha vil eh sausage aw sausage an ti ut tlat mai Kan ar hem tur hi kan la hem tan lo a tunah hian dar dar sawm leh minute 35 35 10:35 10:35 ania chaw kan la ei lo a ni a then chuan ei tan tawh a Tete ar chu i hem tan tawh em saw a ling vek tawh ania a hmanhmawh thlak lo e zankhuai awm lo. A pawi lo pawi lo pawi lo a pawi lo ke siang e aro ta vil ka hre lo a sausage a dum ka va kal lai tak ania Tuikhur ruai kal lai ania sausage a dum vek a pa zawk a pa zawk A black sausage a barada hmel lutuk a pistol lo tin come on khawnge tete chu lal tete kha khawnge connect kha Nunga te ho sahdah hmuam kan en leh lawk ang aw sahdah nuai dan anti clockwise a nuai chuan a al dawn lo A nuai a local rep rep marble fire khan lo marble fire tian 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 mai ti i ti na pu hi la nuai zo lo kha ka nuai zo vek to i ti zo heti ti lo chil hnawm zeuh zeuh la a ke si lo a ti da lok a ten hmel lutuk come on a va dik bik ve pro kan ni hi Tha dan huam pro Tha dan huam pro A tih dan khan ka nui hle. I tian ti rawh i kut kha tian. Tian tian a ti tian tawh a. A i kut zung te dah dan dik lo. Hei tian hei tian i khup chiah dawn lo tian. I khup. I ti khawr anga aw i ti khawr anga tian i khup. Ta tu lo in chhut rial vak pawh awm si awm lo ni. Ta tu rang nei nuai a sa dan nuai kha chu tha ve hrim. Hmuam ang ti khan. Pu mai pawn en hlen le. I duh duh na. Chungah kan hmuam ang chu chungah hian a pro a chungah chungah a pro zawk alawm. E pro chuan pali an hmuam hnuaiah pahnih a chungah pahnih. U nung khawi ang hei hmuam. Chungah. Eh u nung a pawh pro. Ei la pro leh mai mai. Ai a chung leh lamah ai ding lamah. A dik chiah. A ding lo kha a Pro Max. Ding lo kha Pro Max. Ve lo kha Pro. I nuai la lo fuam daih tawh lo a ni chu a a lo duh a lo fuam daih tawh lo ti ve aw. Alfred a pro ber kha ti khan a dah ve lo. An la keu chu va am pro lo. Chak rang dawn si aw. Alfred a chu a keu tawh reng hlei le a ang a a theh lut theuh a a lane a dah vek sin. A hiar mem mem mai. Ai sawtiang nge i awm chu maw. Hetiang maw sa chu maw ka te a bit a. Aw Alfred a chu pro duk a supari ei hmiah hmiah mai a. Ka ma ti pil dawn ni hi ka paih dawn. Alfred a in nun kan in nei hnu fe a kum khat hnu ah fa kan nei hnu a sah dah hmuam tih ka hre chiat ni. An in a name plate car ah lo thuk ru thin. Eh unung khawngaih kal dawn la thu rawh. An dah hnai deuh dawn mi lai chu. Awi hawm dar 12 leh chanve a ni a kan ar hem hi la ei theih loh hei kan la bei dawn chauh a ni. Kan ti nek nek a kan la bei dawn chauh a ni. Zet bak kei pawh zanin chu ka dik ve khawp mai zan dang chu ni se ka dai Pu Mike Pu Mike chu zain chu riak mai rawh se Pu Mike ten nei lo mah la hei saw varanda te pawh riah thei lo awm lungai suh Thi lovang tih chu Thi lovang thi lovang A riak ang a riak tawh ang tunah chuan a riak ngei ngai tawh hei A tho hma deuh mai ngai a tho hma deuh mai ngai a Hel pawl te pawh an lut thei. Bawsai pawh pistol rawn kek a hel pawl rawn kal thei maw. Ramhnuai lutuk tak en en ula a pik buan nel aiin a pik zawk kan hma lam saw en ta ula maw unau te kan hmangaih a nih chu bakah Mizoram te chu tunah Kuki nen kan intibuai a Meitei ho ten min rawn thawng thut thei ka vang khan lo intibuai leh raltlan nunna thap te pawh an awm thei nih chu chuvang chuan kan Kan en chian ngei ngei mai lo chu maw? Kan unau te hi an him em te. Cross bulah. Cross bulah hianin Cross bulah hian kan unau te hi an him ngei him lo tih kha kan en ngei ngei a ngai ni chu. Oh hallelujah! Amen amen! Kan him em? An che duh lo re re a dik ang. Kan dik em? A lawm lo A lawm lo khawp mai. Ti rawh ti rawh ti rawh ti zawh rawh. Awm rawh. Hmaicha ka duh hmaicha. Kan ar hem. Ka zawng tawh a. Hei kan dah thi a lang thei em aw. Kan a ei tur kan awm hrih lo kan dai. Inti fel tum khawp mai lo hawng sang. Nak tu zingah kan ei vek ngai. Morning morning tunah hian dar ruk a la ri lo deuh a mi ngaiin nga leh sawmnga panga a ni a. Hei hi kan riahna hmun a ni then kan tho tawh a then an lo mutui viau a lum lutuk a mutthilh har ka ti a kei chu chhum zing chuk mai a ni. Nizana meitei nun leh ngai dawn a arsa kha tih lum a ngai dawn a tunge zing hian nakinah kan tho anga meeting kan nei anga chuan meeting leh member inlawm luhna kan nei dawn a ni. Hei hi kan awmna ni mit lai kan thleng tlai deuh hlek a duangin a lak chiang lo deuh hlek tawh a hei hian hei kawng hetiang a kual thlelh a ni hetiang airfield ah Airfield ah phei a airfield atanga heti hei airfield hi hemi ka hma zawk hi a ni chhung zing chuaik chuaik mai lawm zual a mihring dai hma lutuk tah hian Bharat-a leh a hruaitu an mu a chhakah hian tuamu hah Puia Cassia kei Fc-a te pafa Quinton-a mihring dai hma hei pawh ngawi reng a lo dai daih chhakah tuai a ruat a Tetea leh Taia piah ber saw Taia a ni. Kan vlog vel zui zui dawn a ni. Mihring dai hma. Chei kham a bo. Nep lutuk nep lutuk. Ten a uap lutuk a kei ka ti thei thak lo. Ha hei chu dai a mi tah hian helai lo dai bik reng reng a taka lum lutuk a hei hei chu a lum lutuk kha ka muhil thei thlawt lova chuvang nia ka thawh hma ni nizanah ka mu rei ka meng far bawk a ani chi nei in kal atang khan ka tho daih tawh alawm hei hi hmun hma vel kha a ni. Min ti deuh thuak thuak a ni hi. Nung khawi ah khawi ṭe maw bathroom in hnuai chu kal tur. Tah pawh hian phei tawp theih. A va hnai em. A hello star hmel loh hle mai. Ai pangai. Nizan chen a niang. A niang. A bengkawng a var. Savdan a lo mu kha a ni. A lum bawk. Dar sarih ri tep tawh a. Kan riahna thlang lampang an fang thuak thuak ang e. Hei hi tia tlan chhoh khanin kan pitch tent pitch na kha saw lai saw a ni ta a saw Tyson te pawh la hnar bur bur saw. Thlang vel hi kan la kual ang e. Hei kan tlan chhohna hmun kha a nia. Hei hi tia tlan thlak khan airfield. Lai hi an pari pari deuh na hmun tur a siam deuh ania hei pari pari theihna tur maw tihian lam dance floor te a chi hrang hrang kha a awm a ni tihian an spot duh te tan pawh an spot theih tur ang khan maw tihian chi hrang hrang hi a awm ta a. Nuam deuhin an chei a chuan lai fridge awm a drinks vel han dah vawh mai han dah vawh duh tan pawh a dah vawh mai theih nan hei a nung vut vut mai khu tui pawh a indah vawt anih khu a chhak khi lai enkawl tute leh a neitu te riah nan an hman thin a ni ta a. An a farm house a ber. Quinton a te pawh an lo tho tawh a. Nizan ah lo bu daih a khi pawh. Mi pangai chu 11 leh chanriah kan hmu mai. Zia a lo thei khawp mai. Ni lang an ni lo khawp mai. Bus station pawh la ri pep pep mai val hmang hei hi hei val hmangaih te an nia rei mut deuh. Uap teh reng nen a zah pui awm a ni saw pui a uap ve lo me tho rawh zah pui awm lutuk mai tet tut mai. Lo la seng su aw ten kha aw. Lo seng su. Lo hma rawh lo hma rawh. So breakfast an siam mek. Tihian breakfast te kan ei anga meeting kan nei lawk anga chuan kan haw chho ang. Van hmangaih a leh Tyson a chian ni maw la tho lo. Rap thla lutuk rap thla lutuk. Came out a kan kal chhan pakhat member induction kan nei dawn anga ih hemi zawh hian meeting kan nei chhunzawm nghal anga winter tour kuala meeting kha chuan ih sawi tak ang khanin full member atan Kesia leh Puia tun tumah hian kan la lut anga anni kan sawi zau lawk duh a. Hei vest hi a full in kan hria anga midang full member tawh te ho pawh full member registration kan tih rual hian hetiang in lawm luna in vest hi a full in kan pe a club t-shirt official t-shirt zawk tuna mi ni lo kan hak lai ni lo khi Kima hang ka ha ni min khan hei Alfred a hak lai ang hi a ni ta leh ke si Shai Hills full member atan kan lawm lut a che. Salute. Vest lo hak rawh le. Hak tum zawk la. Hawi chhawng tih chu kan hlau hle. Puia, Shai Hills full member atan kan lawm lut a che. A thut hle. Chuan kan sawi leh duh pakhat chu vest hi ih club inkaihhruaina kha hei kan en thar dawn ni 24 hianin vest chungchang hi kan duh phir viau a mahni ti mai ang mahni eng emaw han zin chhuah hei pawhin te pawhin an zin chhuak hnem ta kinah hei parat te pawh kan neih tan la full member chho zel ang. Mahni zin chhuah nasa tih a tih te leh neuh neuh ah hian vest hi hak a rim ngai lo ni tlat program ah bak hian vest hi kan hma chhuak ngai lo a. Tuna KC hi tuna vawiina kan club program ah hianin a full uniform ah Assam Rifle full uniform nen rawn chhuk ṭup se chutiang vel chu ni kan kan hriat dan tur chu. Vest hi club program leh club in a hak ei ha ang u a tih hunah bak an hma ngai lo tih ka hre ta ila. Mahni thu thu a ah chuan ka kal dawn a tia lo hak chhuah ve tawp hi a remchang lo a ni tih ka hre ta ila a chhan chu club vest kan hak chuan kan club hmel lanna kha kan ni tih ka hre ta ila keimahni awm dana zir te kan nunphung zir te khan in min kan club kha min judge dawn a ni chuvang chuan chutiang tur chuan khami hrang hrang te criteria kan thil khan in vest hi club program discipline deuh a hak tur a ni a bakah chuan kan ha ngai lo tih kha kan hre dawn nia le a lawm awm e umm kan vai kut bek kan hrim ang a lawm luh nan aw chuan tunah winter tour meeting kan neih chhun sawm khan umm happy farm chu kan chhuahsan tawh dawn a hei tunah hian dar sawm chiah chiah a ni a boss ah boss Tyson a kha an lu te an hai leh deuh a khami avang khan kan han nghak a lu hai zawh kha tunah kan chhuak hei zia awm deuh tawh a kan chhuak dawn chiah a ni. Nge e i theihnghilh palh ange tarmit theihnghilh nge a nuam khawp mai hei hmun hmaiin a zir bawk a. Nuam deuh hun kan hmang a. Pi dai chungah pawh kan lawm khawp mai a thlawn vekin min hman tir a hei chutah zing breakfast min la show zui a ni breakfast kan ei lai vel kha kan la ta lo a video in umm kan kal leh tawh dawn a ni umm. Tlung e tlung e umm nge rawn call eh hriat a tar min theihnghilh a. Umm FC te pa pa pawh nuam an ti khawp mai umm Đó rồi đây. Bungrua rit lutuk a che luih luih mai. Ah mahni lam panin a kal tawh dawn ni then an haw hma tawh a umm hmanhmawh deuh hlek ho kha an haw an haw nual tawh a hei hemi thi zat hi kan la tlam bang a mahni in lam panin kan kal mek a ni umm sawmpakhat velah an thleng chho tur a ngai la. Tai hi umm a lu nuam sam vak lo a muang chai kan tlan pui ang hmanhmawh miah lo in. Casey hi Manipur ah haw leh nghal dawn a ni tun thlah vek hian. Kan thleng ta, kan thleng ta. Dar engzah nge? Dar 13. World Bank Road lamah an tlan dawn a ni. Helai pawh chu mi va tam ve. A lai chu boruak pawh a zia ta. Huh ka dai sawng sawng mai kei pawh. Tyson a BP sang pawh zia tawh ang. Umm Aizawl view a ni helai kha a intih buai ziah kha tha lo khawp mai en awm ve mai mai tur a intih buai kher hi ngai lo ang maw tha te te hian in a nun za theih a a len za theih maw a len ho theih a len rual theih ka mu chhe lutuk a mut a chhuak hle mai mutna sawn hianin kei chu kan muhil thei lo nghal pang mai a hei Himalayan hi 450 rawn chhuak dawn a nghahhlelh awm tawh kawp mai kan bike kan sawisel na ang chi zawng zawng khan rawn upgrade ta hei ai hian khalh a nuam dawn a rawn chak zawn bawk a rawn changkang zawk bawk a tanky te a rawn lian a power a tha zawk a ke hlai zawk a suspension a 40 bhp rawn ni tawh dawn a hei hi 24 a ni ta a khang zawng zawng ah khan danglamna a rawn thlen ah torque lah a sang bawk a rpm hi hei 6500 a top rpm a maximum power pe chhuak a tunah chuan 8000 rpm a rawn ni tawh dawn a 6 speed a rawn niang a gear a gear box pawh chuan ride by wire te ah khatiang features hrang hrang kha a rawn chhawm tawh dawn a ni chuvang chuan e mahse Enfield chu lei sun tih kha Enfield chu lei miah su don't buy Royal Enfield an ti an lo ami kha chuvang chuan lei duh su aw helai Himalayan range zawng zawng ah tlan a Khardung la Umling la leh khatiang zawng zawng Ladakh vel an hman ber a ni maw promote hran pa ngai lo amah hian promote tawk tin Enfield community ah Enfield community chhung lo ah pawh ih rider khing ho ina rental an hman ber chu hei hi a ni awmzia chu a reliable tawk tihna a ni tin Enfield sponsorship hi tam tak hianin enge ah hei chutiang khatiang chu a ni a company dang in chumi chu an pe dawn a an sponsor dawn a min tih ve sak ro te a rawn ti thin a ih amaherawhchu Enfield hian an sponsor ngai lo aw keini pawh min sponsor ngai lo Enfield company na an bike thar launch tur review se an duh te maw khatiang ho hi chu an hruai mai ti hian mahni hunter an launch te pawn Thailand ah khan media tha zawng chu hruai chho vek reviewer tha zawng zawng chu chuan an mahni riding program ah hianin tiang ah influence nei tha deuh ho hi ti hian an hruai leh thin a tunah te pawh kha Himalayan 450 te pawh ichi bu chi kan hriang a Himalayan Delhi ah lei a ih Khardungla velah han ride pui a hmain rental kha chuan amah hi enge a reliable a tih vang leh a awlsam avangin Delhi ah lei a tikhan khawvel a fanpui a kha nu te kha tikhan lei ah bike an han chhawp sak a pre production bike kha tunah ride mek chutiang chu a ni company dang te chuan tang an tang lutuk sponsorship pawn bei nasa a thil chuan bike kha promote a ngai lo khang atan khan maw Enfield hi chu ngai ngai lo ve tlat mai a chu chu kan sawi ve leh zawi sawi duh nih chu.